Kachanila kalawlom le efeka chau voina movie kan en haule tur chu Chinese action fantasy mu nom lutuk tak mai Dairen G and the Flying Demon Head tinia atop thleng milo thlir sak le efek donia a movie in channa chuan doi thiam ho churon langin an laldu ma chuan sa khorong bolna an lo nei meka doi thiam ho chuan sa khorong bolna an nei chan chu an lal rama chuan mon na a om thei na la ni a doi thiam ho chuan sa khorong bolna chu voi engemaw zat an hmang to ani an lam zo hnu chuan doi thiam pitar churon chuakin dragon lian zet mai chu a kau chuak ta ngala dragon lian zet mai chu van rama tanga ron kal ani thule an lal ram veng him tura ron kal ani thu chu mi pui tam tak ma chuan a soya dragon lian zet mai an hmu chuan an lal nu le khon bol ho chuan lim hle an lal rama chuan lo om renga om to don lawanga chuan ngain ngai tha takin an oma ma serin lo takin thlipui na tak mai churon tle thutin chhum dum cha tak mai chu aron jing ta ngala dragon lian zet mai chu bo ngal tayin thil thlengan hmu chuan makan ti hle demon lu lian zet mai churon in lar thutin sipai ho chuan an hlau hle a an lal nu lampan chuan demon lu chu thlokin sipai zong zong chu an lal nu ven him tumin anon chuak ta ngala demon lu chu an thal hmang chon na satakin an kapa ma se demon lu chu eng tin ma om lavin thal fang zong zong chu adol ta vek mai demon chu ti thin rimin octopus ke ang tak mai alei sei tak mang chuan sipai ho chu na satakin a bei ta ngala an commander chu boruak a chon thlokin demon lei pakha chu asat bung hmuka demon chu ti thin urle zualin an lal nu chu a vo ta ngala ama le alal ram top na chu a hnai thu shilin chan him thei ani to lo thu chu a shil tel boka reilo te hnuwa chu mun chu a chhuwa san ngalani atu ka chuan an lal rama detective thaber le in sual thiam tak mai Dairen G chu an kau ta ngala demon luron in lar chan chu zong chuak turin an tia sipai zong zong le an how to nu uzi chuan thil thlen dan zong zong chu an shil veka an thusoi angai thlak zo hnu in demon lu an hmu na hun lampan chuan an kal ta ngala ma se an kal konga chuan tu ti hriat lo churon lang thutin aron thlo pel fo fo a mai khuwa te chuan in ti changin Dairen G chu aron bei thut mai a man ro hriam tak mang chuan hliam atuma ma se Dairen G chu tol hnung zewin alo in pum man shama uzi chuan thil thleng chu lo hmu in a bei liet ve ngala uzi chu in sual thiam tak mai ani wangin an in hne tok hle nasa takin an in suala boruaka chun vir chho pop popin mi sual pa chu a sat popa a thian pa choron chuak thutin Dairen G chu aron bei ngala a hrui hmang chuan Dairen G chu phuara tum ma se fing takin Dairen G chu vir kwalin a tal chuak thei shama uzi nen chuan tang dunin an bei rona a hne thei don lo ti chu hria in ain ti bauta dai mai ani chumi hnuwa an lal ram commander churon chuakin amitir te an ni thule an lal nu veng him tura ada an ni thu chu a shil Dairen G chuan an lal nu mu adu thu chu a shila ma se commander chuan a hmu theilo tur thu chona lo chang leta an lal nu chuan tu ma hmu adu lo thu chu shilin kaltlang a phal lawa a thu soya hria chun makati hle thil dik lawa om ti chu a hre thiam ngalani Dairen G chuan kal sanin demon lu an hmu na hmun lampan chuan akal ta ngala a magic man ruwa chula chuakin eng thil nge thleng ti chu zon chu atuma thil thlen dan zong zong chu hmu in eng kim mai chu a hre thiam ngalani doi thiam pitar hna chuan demon lu chu a hmu danin atak a an le an lo chu a zot ta ngala ani lo pon illusion magic mai mai ani zok lo mo atia doi thiam pitar chuna takani ngei thu chuan lo chang letin illusion magic lo om lutuk tak mai chu mang thiam an om lo thu chu a shil chumi hnuwa Dairen G chu a master muturin ram hnoi lampan chun akal ta ngala putar upato tak mai ani wangin eng thil emo hriat anai ringa ni rin lo takin commander nung zui tu te chu jokar ang tak mai chon ron bei thuta a hnung zui tu te chuan bei liet ve ngalin
an pahnih pawh chuan an hne lo hle Dairenji chuan Joker che dan zong chu en rengin papet mai ani ti chu a hmu chhuaka magic manga siam ni in lazai mu theilo manga control ani ti chu a hre thei ngal ani sipai commander chu hrilin a thusoi a hriat rual chuan a hman ruat chu Joker lam hoi chon a vom phaya lazai chu vom chatin Joker chu che thei lavina om ta ngala sipai commander chuan Joker control tu chu hmu in alam pan chuan a thlok phei ngala mai chenau pang mai chu lo ni rengin a master ni na cheng dun an ni thu le a master chu an hmu theilo tur thu a hril a thu soya hriat chuan sipai commander chu a thin rim hle a master chena in lampan chuan kalatuma ma se dragon choron chuakin a ron bei thuta dragon chu thlok wal popin sipai commander chu kaltlang a phal lawani dragon chuan Dairenji hna chuan an lal ram to ma chu a hnai thu le chan him thei ani to lo thu chu hrilin a master mutur chuan a hruai ta ngala a master po chuan a hril ang che chu lo hril ve in a thu soi zong chu a dik thu le an lal ram chu ti chiat vek ani tur thu chu a hriat non tir le a chhum dum cha tak mai chu ron zing le in demon lu lian set mai chu aron in lar le a sipai commander nung zui tu pahnih ni chuan an bei ngala ma se a tur chak tak mang chuan an pahnih nun na chu alak sak ngala ni putar chuan thil thleng chu lo hmu in demon lu bei tur chuan dragon chu atir ta ngala ma se dragon chu enga tan ma ngai lavin alei sei tak mang chuan a mana adol ta mak mai ani thil thlenga hmu chuan a master chu a thong hle a chet po a chet ve ma in demon chuan ron bein putar chu na satakin a kang ta ngala mai va pa chuan changin a tham ral ngal ani chumi nuwa demon chu ain te bawle ngal daya uzi chu ron langin demon ron be na thi te ruang chu lo endik meka an hliam te chu zir chiangin vun mak tak mai chu a hmu chuak ta a reilo te nuwa Dairenji chu ron thlengin uzi chuan a thil hmu chua zong chu a hril ngal veka ma se Dairenji chuan midang an om ve ti chu hria in azuken lai chu lei buak pa in aron chuak ani chuan engtin ma ati lo tur thu le zu tam tak apek zok tur thu chu a hril a soi zo rualin an bulloka kwang chu ron che in tu ti hriat lo kutin sei tak mai chu aron chuaka Dairenji chuan tungi ani chu lo hredei towa chu hmuna cheng thin doctor chu ani a ma se zungol vei ani awangin an lal ramatang chuan an hnut chuak dai mai hi lo ni a Dairenji chuan zu chu hmu tirin mithi taksa vundang lam tak mai chu engtin nge a om thei ti chu a hria ni chuan hril ngal turin a ti a doctor chuan kum tam takal ta khan thingtlang kho pakhata an lal nu chuan a sipai te atir thu chu a hril ta a chan chu khuwa chuan demon tam tak an cheng nia an soi wang ani a ma sipai zong chu thi vekin an taksa a chuan vundang lam tak mai chu a om ve thu a hril a thu soi angai thlak zo hnu in Dairenji chuan makati hle a uzi chu ron tong chuakin chu hmuna chuan apa chu akal ve thu a hrila ma se tun thlengin aron le to lawane Dairenji chu thingtlang khuwa chuan kalve chu atum ta a chu hmuna chuan eng thil ema hmu chhuwa thei ain ringane demon che na hmun lampan chuan an vain long mang chuan kalin an thlen hlat deuh hnu chuan chhum tam tak mai chu aron zing ta an long chu kong dik lo lama chuan in hir ta dai mai ma se rei lo te hnuwa pu pakhat chu hmu in an lut ta an kal konga chuan sipai ru ro tam tak mai chu hmu in an vai chuan demon tha vek ani ti chu an ring thiam ngala rei lo te hnuwa uzi chuan apa ru ro chu a hmu ta amit tu chu tlai na lungai hle Dairenji chuan ramsa ru ro lo let rang mai chu hmu in a en chiang vela puk banga chuan demon lu lian zet mai in ziak chu hmu in sipai ho chuan an hlau hle a puan them hlui to taka chuan doi thu in ziak chu hmu in a chiar ta ngala mak tak mai in demon lu lem in ziak chu ron bau thutin demon ho chuan an ron bei ngala sipai ho chuan an hne lo hle demon mai chia korsen ha chu ron thlokin Dairenji chu aron bei thuta Dairenji nen chon na satakina in sual
athom no chu ati chiat saka Dairen ji chu ahne thei don lo ti chu hria in atlan cheta dai mai ani Demon zong an tlan chiat vek nu chuan sipai commander chu hoi kwal velin mak takin aron che a man ro hriam tak mang chuan bang chu sat pop popin reilo te hnuwa puk chu chu na satakin a chim ta ngala thil thlengan hmu chuan an hlau hle a hun tam kho rel lovin puk chunga tang chuan an tlan chuak ta ngala sipai commander churum pa ngai le in puk chunga tang chuan tlan chu atuma ma se lunglian tak mai chu ron tlain a sipai tenen chuna dil hlum ta vek mai ani atu ka chuan an lal ram mi pui ho chu konga chon ron chuakin sa khorong bol nan lo nei meka Demon laka an him thei nan nasa takin an tong traya Dairen ji a hne na chuan an lal ram chu ti chiat vek ani lo nan pui turin an ngen boka ma se thil thleng chu ala chui chhuwa lo awangin Dairen ji chon ngoi mai lo chu ti thei dang anei lo ani chumi hnuwa puk chunga Demon in a bei te ruang chu an zir chiang ta a an vun chu zain vundang lam tak mai chu an la chuaka uzi chuan vundang lam tak mai chu tuya chuan da ngalin about dai mai chu makati hle Dairen ji chuan tui chu en ve ngalin vundang lam tak mai chu ala om reng ti chu a mu chuak ta ngala alan danin tuya om chia khan alang thei lo hi lo ni a Dairen ji chuan a thil mu chu makati hle reilo te hnuwa Dairen ji chu pona chuan thlok chuk ngalin liking ang tak mai monster hlau tak mai chuan Dairen ji chu aron bei thuta Dairen ji chuan beilet ve ngalin an panhi chuan nasa takin an sual monster chuan Dairen ji chu a hne thei don lo ti chu hria in hlawin atlan chhia in chunga chuan biru dain Dairen ji chu in chunga chuan alut ta ngala sipai commander tharau lo thureng mai chu a hmutamai Dairen ji a hne na chuan a hnu chui lai chu top san turin a ti a chan chu an lal ram top chu a hnai to thule thak tang lam thei ani to lo thu chu a hril a thu soi zo rol chon ron meng thutin reilo te hnuwa a tham ral ta ngala thil thleng hmu chuan Dairen ji chu amang ang hle eng thil nge thleng ti le an lal ram chu eng tin nge a chan him thayang ti chu ai ngai tu na sa hle a an lal ram minister le officer ho chuan Demon an beile dan tur chu ruah man siam turin meeting an nei dona wangin Dairen ji ngai tu na chu ati boi hle a Demon chuan an meeting chu rem changa mangin mi pui tam tak tling khom a hmu chuan aron be thut mai chu ring ani Dairen ji chu tuya chonin en rengin thil thlen dan zong chu a hre chuak ta a thil dang angai tu na sat ema wangin a maluka evidence omreng po chu eng tin nge ka hmu mai thei zong atia angai tu na chak tak chu mangin thil thlen dan zong chu a hmu a eng kim mai chu a hre thiam ngalani atu ka chuan meeting nei turin an kal khom ta a ma se meeting an than ma chi chuan chhum dum cha tak mai chu ron zing le in Demon lu lian zet mai chu aron in lar le a sipai zong chu ron chuak ngalin mi pui zong chu an nu na chan him nan rang thei ang brin an tlan chia a sipai ho chuan Demon lu chu na satakin an kap ngala Demon chu thin rimin beile na tum lai tak chuan rin lau takin kut lian tak mai chu aron beng popa Demon lu chu aron nai thuta wangin sipai ho chuan an hlau hle uzi le a sipai ho chuan powder var chu hmun tina an vom dar ngala a chan chu lizard Demon chu hmu thei lo ni in sipai ho chu aron bei wangani reilo te hnuwa lizard Demon chu an hmu thei ta an lampan aron kal ke hniak chu hmuin sipai ho chuan an huala reilo te hnuwa an man thei ta ni chumi hnuwa Dairen ji chu rom pen chuakin mipui ma chuan thu dik chu a puang ta boina thleng zong chu Demon lu thil ti ani lo thu chu a soi tamai a thu soyan hriat chuan angai nan hrelo hle a chan chu Demon lu chu hlim thla ang ni in tuya chia hmu thei ani thu chu a soya vo in meeting an nei tur chu ron bei na rem changa a mang don ti a hriat awangin mun tin mai chu a en dik vek thu a hril mun thu ruk chu hmu chuakin chuta chuan Demon lu a hmu thu le khol ne na in thlun zom ani thu chu a soya chu khol mang chuan
demon lu chu lian takin aron in lar thei thu chu a hril tel bok ani demon lu lian zet mai aron in lar chia khan lizard demon chu in tibawin mipui ho chu aron bei da thin ani atia chu wang mipui ho chuan lizard demon tha te chu demon lu thil ti veka chuan an ngai pha ta ni sipai ho chuan lizard demon chu an soi sa shepa mithi te taksa khan vundang lam tak mai aom chan chu ni rei lo te hnuwa lizard demon na aron chan ve don wang ania dairen ji chuan heng zong zong hi magic mga ti vekani hi atia chu magic chu doi thiam pitar chuan a man ve thua soi a om zia chu thil thleng zong zong kha doi thiam pitar thil ti vek ti na ne mai chenau pang an mu kha doi thiam pitar ni na dik tak ani thu chu a soi tamai a thu soyan sia chun makan ti hle a dairen ji chuan doi thiam pitar hne na chuan ka kianga iom ve reng chan chu karin hlel lo nan che ani em atia a thil ti ni lavin demon lu thil ti veka chun angai man towa ma se a master le commander nunga la zai in thlung a mu khan papet a control na ani ti chu sia in a thil ti vek ani thu chu a hrila doi thiam pitar chun a thil ti ani lo thu chun a lo chang le ta ma se a kuta ser om chu puppeteers ho nei thin ani thu chu soin a thil ti ngei ani thu chu mipui ho ma chu na puang ta a i ruwa man chu a tha ini fing hle mai ma se enge i hlok pui ti chu a zot ta ngala doi thiam pitar ni na dik tak an hriat nu chuan mi zong zong chu an phu deuh zoka ani na dik tak chu mi zong zong ma a hailan ani nu chuan me chenau panga chun in thlakin dairen jian hne na chun thu dik chu a hril ta a he thil ati chan chu phu ba lak adu wanga ne a chan chu an lal nu chuan a che na khwa ati chiat vek wanga ni a chu wangin phu ba lak nan an lal ram chu ti chiat vek atum thu chu a hril rin lo takin a hnung zui tu te chu a kau chuak ngala dairen ji le sipai ho chuan beilet ngalin rei lo te hnuwa ul sam takin an hne ngal veka mai chenau pang chu hual ngalin atan tlan chiat ngai na om to lawa an kuta thi chu adu lawa wangin anu na chu ala mi amai ane boy na zong zong a zo hnuin an lal nu le dairen ji chu an ding du na sipai pakhat chu chak takin an lampan chuan aron tlana an hnung lokatlanga chuan satel lian zet mai mu ani thu chu a hrila a thu soi a hriat chuan an thil mu chu chui chiang turin tlanga chuan kalatum le a ta hian to pane nexa movie mu nom tak mai karon ti chuak le dona mila subscribe lo zong zong te milo subscribe vek donia video hi mu na milo ti ni chuan milo like sakula milo share sak le vek donia next video kan ni mu le vek donia